takat leng tura kan du hau lo tur ani chungin aizol khapuya nuclear bomb mi lo thlak don chinang miang tuna kan bom thlak tur hi USS RCM zar bom megaton zalai nia aizol khapui chunga chuan nuclear bomb chu kan lo thlak ani chuan heng kan soi tur te hi thil thleng tur langsar zol te ani he nuclear bomb kan thlak tur hi megaton zazet ania aizola kan thlak ani chuan heng champhai kolasip bairabi le marpara te hi a huam chin tur te ani don ani ama sabera chuan nuclear fireball mayal hlom hi nia chu mayal hlom satak chuan kilometer somni pariat bial chung chu atom khat ngal vekanga he mayal hlom in siam hi le atanga teya nuclear bomb boru ka apuada asan zonga zirin adang lambokang nuclear bomb chu le ya po ka ni chuan radiation zun zam chu nasa takena chuak na sale zul don ani chu mai al loma chuan mihring tam tak an thinga langa kang thaibil tam tak chu ka nga hlu bokang adot le chuan radiation he ni nuclear radiation zun zam chuan kilometer za som sari paru khom chung chu afan ngal vekanga atira mai al loma la thilo te chu dark car lo te chungin e radiation zun zama wang hian an thingal vekanga e radiation hi mihring tan chuan tur hlom tak ania adot le chuan nuclear thlepui hi ni nuclear boman pu khan apo na lai mun borok ol chu pon lam borok chuan vole khata ron lu khata tum nga langa chu chuan thlepui na tak asiamang chu thlepui chuan kilometer sang thum zanga chuang bial chung chu atom chuang hal vekanga atira nuclear bomb po kena la ti che do sang thil la ding te chu aron noi chele vek mai do ani ato bera chuan thermal radiation he nia hei hi radiation satak mai ania chu chuan mihring vun pon lang te chu ai kang na samai do ani nar fati che do na wangin nairo chu contractor lawang hei hian kum ko chor cholo na ban tan emo ke tan emo a thlen thai ani he kan soi ba ka hian a ngong tam tak tram tlak tenen thil tam tak alo ombok tun tuma chuan kan soi vek to lo me nge